V Taylor 72 hian he kan en tur video hi TikTok lama hian a rum pho chu ka V Taylor le achung te hian anin thar luat tur chu zan lama chuan en dik na chu nei in heta hian an thil be sei ho lo thil an tong ta thlat maya eng thil chi chung en ton niang uluk dawin ilok en pui teang. Yeah. Is that closet? That's washer dryer hookups. Yeah. Oh, cool. Oh, sorry I kicked you. There's a person in there. There's a person in here? Hello? Khatiarum rang an fan ko lai khan closet pakhata hian tu ti po hriat lo mi pakhat hi alo om ringot maya lau bak lengin an tlan chuak zui ta ni he thil hi paranormal lampang thil chu ani chi lova ma se khatianga an in lua tur endik na hmuna homeless lo om ta thut mai chu an be se lo lutuk thil alo ni nen lo na na men lovin atuam zui ta ni nang po ni la khatiang ang khan ipu ve zuk mai thei ani. Kan clear tour video hi gabi hian Reddit Ghost and the Paranormal subreddit lama hian arum pho chuaka he thil thlen na hi Romania ram chunga mun pakhat abandoned hospital a thil thleng nia soi ania he mun tlo tu chuan helai mun hi thla la polin akal kola ek thil chi nge ton in en teang Multilem ni multilem he hospital rang fang tu hian amma lampang walwai thim rui mai lampang chu vala in heti lai tak mai hian bang phena tang hian mai dang tak mai hian arun bi lai hi awa mutamaya he thilan mu chi chu rang lu tukin helai mun atang hian atlan chuak zui ta ni helai mun tlo tu hian eng thil chi nge mu ti hi ve tumin akal nun le ngam to lovani comment tu tam tak zinga pakhat chuan hetiang hian arun suya go santar intivesi in thil engamulek in mu in tlan chele nga zela fiangam tak tak si lo chuan enga nge in kalti chuan aron comment ve bokani hetiang hi mizo zinga chuan ngai dan kan nei tam hle meya chuti rolin atak tak rama anton chi hi chuan poison zo hi alo har viau ni turani dem ngot thei po ani big chi lovare. MC Gusto hian he kan en tur hi internet lama hian arun pho chuaka MC Gusto hian api boral ta te ina an len tum hian thil danglam tak mai an tong tatlat maya MC Gusto kazen lano pang tak mai chuan thil danglam tak mai hi ron soi chukin chu chuan he ina mek tu chu makti na chuan akha zo tir ta ni. Who comes to see you at night? The man. What man? What man? Up here? He dead. MC Gusto kazen lano pang tak chuan bangan tar thalak chu kokin bangan tar mi pakhat chu zan lama ama ron tlo thin tu ani thu asoi tamau maya mak chu antitlang leni achan chu banga antar thalak hi apu thalak ni in kumtam takliam ta kumsang ni panga de to khan aboral towa akazen lano pang tak mai dia phei chu ala piang lo hrim hrim ani he apu boral to thla hian dia hi aron kom thin ani melani he video hi 3.2 million te myok main an en hem maya comment lama po mi tam takin hetiang ang deuh an ton ve to thu an soine te chu hriat tur le hmu tur atam hle ni kumsum ni don liam towa boral to Gusto pu hian
atunu hi aron tlo thin ani chu iring ve tak takem thil ni theini in I hre em le YouTube channel pakhat Tommy Kasian kumsang ni som pathum dai to khan he video kan en tur hi aron pho chu ka Tommy Kasian basement thim rui mai chu flashlight nen chi hian afang kula he basement ranga hian eng thil chi chunge ton in en teang khatia basement thim rui maya thla ala kul lai khan mindera mai pani hian alo en reng lai hi alo lang theya anu rei vak lawa chuan mai dang tak mai in alo en reng lai hi awa chhun fu tamaya thil dang po ngai to thei to lo chuan rang lu tuk chuan helai hmun atang hian atlan chen zui ta ni a thil hmu hi chiang lu tuk lo ma se mi hring pa ngai chu ani lo tia chianga chiang zo ka lak fu tuma vakal nei chu thil har tak turani Sylvia si hian he kan en tur video hi rom pho chuakin tun tum lo po hi tum tam tak Sylvia si hian thil makle hlom arom pho chuak to thina ma se tun tum mi zet hi chuan ama po hi ati hlawani turani a dan le a thok dan atang po hian a hriat theiani zandang ang thau chuan Sylvia chuan a hun chu mang chawin ma se thil dan chu aron dang lam hle meya zanrei lampang ani to Sylvia hian TV chu a ena thil dan chu apa ngai viawa alan lain thil dan chu run in thlakin thil hlom chu aron chetran ta ni Hi guys, still activity in the kitchen. Guys, I heard things happening in the kitchen again. That cutlery's moving. I saw that tin was moving. I saw that tin move. Oh my god, that one's just moved. It's right in the kitchen. Why are you moving things again? Oh, I better get out. Please don't move it. Cutlery, please don't throw a knife. Spirit, oh my god, let's just shut that door. Washing machine. Oh, spirit in the kitchen. What? Oh no, guys, let's just move that chair. chauka lampang avalut phei chu abo ruak chu alo uap chur maya chuta chuata chair chu ama chon ron tolin chimte bo man khai na chu ama chuan arun in thena buran hun te chu ama chuan ron tolin washing machine kong khar te chu ama chuan arun in hong boka heng thil zong zong hi Sylvia ti chu ani thei lo hrim hrim maya eng thilem ni tak mu thei si lo chuan Sylvia hi arun ti thain arun film kwal velani ti chu a chiang reng mai Sylvia hian a thil ton chu makati in omreng na chiani lo ti hria chuan helai hmun hi a chu asana ma se hun rei po awa man lo minit som panga vel chau ala liam manang tia chuan chaukalama chuan thom dang lambok hi aron leya he chauka a wa pheile po hi thil chak tak chu ani to ho lawang ma se a ina ni miau maya in ti hoi luin a thom hrin alampang chu awa pan phei leya hei hi ati fu lo mai theiani ilo thlirang Camera on, please. Lights are moving. Kitchen. I'm scared to go through in case. Come upstairs in my room because
Zo ka room chunga avalut deuh chiah tia chuan he thla hian alo tawng le ngal ti ti tamaya chura an thleng da te chu na zet mai chuan chuata chuan arun the thla a silve hi hlau thong tak chuan atlan chele zui ta ni me che om nem mai tan chuan hetianga thil ton hi chu alu tuk ve deuh chu ni zan engemaw zat mai chu eng thil ma tong lova a nu chuan ha dam taka a le nu in zan khat chu he ina thlasol hian silve chu arun ti buai le ta ni. Hi guys, I've just put the camera on because the kettle's went on again. I've heard things in the kitchen again. And our plate's moving again. Oh my god, guys. Oh, guys. Oh. Oh. Why are you doing this to me? Zo ka room chunga avalut chu amma zong aya na sa jok chuan helai hmun a thla chuan alo ti buai le tamaya tun tum phei chu ama po za na nei zo to lovin ama jok ngei be chu ti na tum ti hriat tak hian zo ka bung ruwa chi hrang chuan arun the in arun vom tamaya van nei thlak takin silve hi a him thei hramani khatiang te nui kha thil dan ani ta ka wangin silve hian arang thei ang ber chuan pui thiam chu phone ngalin pui thiam chuan thil dan hrang te a video footage satang te alo en ta ka chuan thil thleng chu thil na mai lo tak mai ani ti hre in arun panta ani ome silve hian a be sei ang tak thlamun na chu he pui thiam zara hian anei thei ngei tura ngaila be sei sak bokila him takin a thei ngei to tura ngai phot mayang